helai velam building kan hmu hi khatla bazar ani a apia dewa sawn traffic point a awm a kawng chung lampang hi bungkawn mau bawk loipu reiek kalkawng ani a tah hian kan tlan chuk anga kan hma deuhah khuan veilamah kawngpeng a awm a khu bungkawn veng thar anna masa ber ani helai building pawl lo awm thla hi a then chu quarter te ani a Mizoram Information Commission Office ani bawk ani kan tlan thla leh dewa DFO Aizawl Division Office alo awm leh a thlang leh lawkah hian foreign culture tena passport an buaipuina thin Ministry of External Affairs Office a awm leh a tlan thla zela helai kawngkual zau nuam tak thlangah hian waiting shed nuam deuh alo awm a hemi bulah hian Secretariat Complex Guide Map a awm a tangkai khawp mai Secretariat chunga building zawng hi sector ABCD in a in then veka awsam takin a en the ani kan hmuang khianin C1 chu New Secretariat ani a hnuaia khi building pawh kan dah langa tikhian office kan kal duhna te kha a en zung thei ani tangkai khawp mai thanglawkah hianin Economics and Statistics building mawi leh lian tak mai alo awm leh a chuan heng lai vel hi kawng thlang lampang hi a awi deuh hleka office engmah awm hri lo a hi Directorate of Tourism Office ani a hi building saklai mek ani chuan hemi thlang leh hianin Superintendent of Police Security Office a awm a thlang leh lawkah hianin kawngpeng a awm leh a veilamah hian hei hi bungkawn veng thar panna bawk kha ani a tah hian hei hi forensic lampang office ani helai hi gate number 1 ani a sirah sawn duty post a awm a helai hian zan lampangah chuanin pawimawh leh tul top khawk loah chuan tlang luh phal lo ani State Library ni a member ni a lekhabu duina ho the ni Sport and Youth Service Office ni a kan hma sawn office kawngpeng chhuka awm leh a office pawimawh tak helampangah pawh hian a awm a kan hmuang hian Sinlung Hill Council te SCB Nabard Mizoram Nursing Council te a awm a hei hi MPSC office ania kan tlan chho leh deuh hlek anga veilamah hian kawng chhuk deuh mai a awm a MYC Mizoram Youth Commission Office kha lo awm leh a helai hian zawl zang tak mai awm a tlang zawl an ti mai a hetah hianin motor khu tehna pollution test neihna hmun kha awm a salai kan hma building in tereuh te tah hianin an test thin ani tunlai tak phei chuan traffic an strict awangin test an tam thei khawp mai chhak
lama khian khi kan hmuang khian building saklai lian lutuk mai oma hi eng hmun tur nge ni an sanal le view tur angai la kan hma khon multi level car parking oma hi a floor zong hi car da na vek tur parking tur ania hi zan lama alan dan ania a hmu nomin mi tatlei ve khop mai tiang hi Mizoram a chuan hmu tur tam lo khop mai kan tlan thazela chuan New Secretariat Complex chu kan thleng ta helai hi kan minister rol tele sarkar mi poimo tam tak office na mun pui ber chu ania a hmun pon nuam khop mai chak chia hian SBI le Apex Bank a oma ATM booth ong ngal ve ve bawk ani